lali so krista lo kalma lo kin ro rel na ro then ma lo kin zirtir te hun pola thengai lo Thlarau har tharna ro pui takalo theng don ani ama ero chu mi ma in aswak local ma sadon ani titlat mai aswak chu local ma sa to a atak hi kan chet ve hun to lom ni ti hi janina kang muna krista thisen jar ka ule na ute ka harin ngen na chu ne Thlarau Thianghlim om puina changtur chuan inun zong ka pathian ne nei hlan vek anga ya I hlan vek lo wang lo I om nga ya om reng ani turang ni thelo hlan vek ta ilang chuan pathian min hruayang angom tura kan nun kan hlan che hian pathian thil ti theina ro pulu tu ko ma I zong hlan lo wang lo Thlarau Thianghlim in ani turanga pol thelo che van Thlarau Thianghlim in a control to a thunun to chu ro pui takina che thina ni chu wangin thalai nula let lang walte po janina hian kan zong pathian na ilanang u le khazir lai kan ni ani poin kan le khazir zel dan tur kan hlananga ei zon na kong rang nei kan ni poin lalpa henga po hian kan zong kan hlana enge min hruaina tur ti hi kan ti turom chuna ni zong hlan lo lalpan azir tira po du lawa arong bol tu apo du lawa Thlarau Thianghlim apol the hek lawa ni helaya 7-day Adventist ko khana ninunung ko khan dikai yomani mai theya I zong hlan lo chuan van rami kai don chung lawan chu zong hlan kha hlan le hlan lo kha kan bi fiang ai ta ne una du tak ruanu nu hi asur don to asur tak don to tu na hen dong tu ra kan bo sengai ta ne zanina yan 7-day Adventist ko khan Bible zirtir nang zela om ko khan doctrine ne yan om ve in Sabbath school member ni mala zanina kan zona chu hai ni ta nula Thianghlim a te nung changin ayan tir chu Thlarau Thianghlim zara thinlung in thak danglam na diktak la nei ngai lo te ni ti enge Thlarau Thianghlim zara thinlung in thak danglam na diktak chu enge ni tang tir ko pola chu nan tinga ti kha Kristan ne na khen ben kom ta nima sela kanunga ni kei ma ero chu kani to lo Krista chu kei ma nung zo kani tu na ti sa kanung hirin na nung kani pathian fa pa min mangaya ka ayanun in petu rin na chu na ti wan rami kai lo tu ri hria thaina chu Thlarau na to ro pui tak nang ma lo thenga nang ma ni lo hial khopa Thlarau wina pol huna che I kai ve don chau chu ti ang ni lo chena kai thei lo nei chu chu wang lom peter te pon lalpa kai wa har om ven tia mi hrin ta na ti ro lo hi pathian nen engkim ti theni wan ram kai tur chuan pathian in kei ma ni a tho tur a thonga ya chu mi Thlarau pol na chang lo te chu nula Thianghlim ave khani nula Thianghlim som chung chang janina kan sermon man lova nula Thianghlim som chung chang hian kan ko khan liu hi ko ka ma se ko khana khan engzang ni kha a pangan don kang mun ko khana hian engzang e ang cheu Thlarau Thianghlim pol na hian I turang tak hin chang tem mi kholan lo kala Thlarau mi te lo kala lim ve sakli ringot khani lo vania nun chungril zong Kristan na ken ben koma ma se kanunga ne ke ma kani to lo ti khenga Thlarau pol na yom na chuan lalpa jol nei chuan tinga ti nula Thianghlim a jinga mini don ne ti ke mani mi hrinna kha mi sol kan ne tero kan mi hrinna nen van rama thlen thei lo ne una du tak a serious ko mai chu wangin zani na hian nu le pa te thalai te pokan zo du chu la li so lo kal to do na I o ye mo oi lo mo lo kal trepa inun imi hring mi zia e vile adama tha kal zel ni na tanga kan chom chau inu le pa atanga I choma kha Thlarau Thianghlim hian aron ti hlum to tak takem ti sa thil ti te Thlarau vain ti hlum thin chuan antinga ti kha innu hang a ti hlum to em ti hi ni zanina hian thu ngai nom te vakron sei tur om lem lova chu amaro chu angai nom tok tura ka ngai vanram kai kan tu mani chuan a aya ngai nom om thei to don chong em ni kei mani mi hring na mi je zong hi zanina hian Thlarau vina ti hlum ngai ni chu wangin kan sei chun zom zel ma in kan zawai in trong trai nei teng u lalpa
zanin a hian Thlarau win miram pol ve te ti in I tong try te ngu kan tong try ma pakhat le kan sei do chu biakin a hian eng ti turin nge kan local kha enge biakin kan local chan ber hinyang Pathian fakle choi moi turin athakop mai adikane adang alom thengem ha Thlarau Thianghlim dong turin biak ina kan local na chana hi Pathian fakle choi moi tur kan nia abul pui berachu Thlarau Thianghlim pol na chang turin zanina po kan local wang reng watai rong kal ni jon a ho watang Thlarau Thianghlim pol na chang turin kan rong kal dong lom ni cái này po Thlarau phơi nó này na rong ball me kan nia chú mi chọn base sei này local này chọn alom ko pang Lalmuansanga an thu sei do na mi khwal thu sei chu kan ngai thak thin ain adang lam de ule kanga angai dom de hanga ti vel mai mai ron kal tur kan ni lawa kan ron kal chana hi Thlarau Thianghlim dong turin ane Thlarau Thianghlim om puina nas tak chang turin kan in bo sai don lom ni Thlarau hi anasa takat sani do ni chuan enge tuna kan lo ti tu ni tang ni tin hian Pathian Thlarawin min kai huai tum dan min ron biak dan nei ni zuin lai ni poin in to suron ti mai the mi pat mai chiat na a in mangkolo mek le sum le pairin om lo te pokana mai the ti to su aron ti ne mai the chungang te chu lalpa ring chunga sual thu pha choi chunga kan ti sual te te ti to lo tura mi ron ti te kan ban sana Thlarau huai nang zela kal tura kan om chuan Thlarau Thianghlim pol na kan chang sang tial tialanga ruwa nu hi kan chang mai don ani lalpa chu fakin om ro se una tu tak tuna iya Thlarau Thianghlim pol na ni tura kan la chang lo mai the ni min dal tu kan rem min dal tu kan rem min dal tu chu oming ka ria min dal tu ka rieng ka ria ti jong banin pharteng Thlarau Thianghlim na sa zo ka chan na dal tu hi ka ria mai kan phar thei no la ni tero kham a dang wa ka ngai lo lalpa hemi dal tu hi min lak son sak roi tianga tong pong Thlarau mi deu ni tum ngal chi ma ngai lo fa adal tu kha lalpa na ron hriat tira che kha ban san turin lalpa awla speaker ron kal kher ngai lo revival team ron kal kher ngai lo ka kai lo ban san zelanga Thlarau Thianghlim pol na ro pui ta ki chang mai do da ni lalpa chu fakin om ro se setan nai ro chon ting ron thover thin thil sual ti tura a thlem thluk to na poina che khan ui re mangeni ruk mangeni teron tianga kha setana dana nia til min ti sual tir to atanga min po tha ka thum thunga Pathian Thlarau chon tin moti kan thil ti sual mek te sim tura miron khilin nun thar miron pe ka tum thunga ne chu Thlarau ve nia tho dane nang lo ni a khoi jok khange I oi don ti kha ane mai ni